ole le tu takte hin zawain chibai le evek phot ule voin hi sang ni som ni panga February ni som Thawhtanni ni a voina kan Bible chang thandura chuan rombung som pani chang som pakwa du tak pe u in phuba la su ula pathian thin urna kian jok ru phuba reng reng ke malak turani keiman ka thung ru lang lalpanati ti ziak ani si a ti thleng lo ni se lalpan kan Bible chang serte kan zawai tan mal min som sak theu ro se he Bible chang hi thai ka ti em thina mishing kan ni a khovela kan om chung chuan kan rel rutina tu te kan min tilim thin tu te an omani thil sang sang hi kan ma chhon ve thina keima bi kha chuan he phubalak kachak em chung pu in keima thin rim na te lungai na te min te na tu ten om changa an chunga ti let ka du em chang po a min ti tir lo thin tu chu he Bible chang hi ni a phuba reng reng la su keiman ka thung ru lang kan pathian hian ati a pathian hi kan ring tak tak ani chuan he Bible chang hian he Bible thu hian kan thil ti du te mishing taka kan thil ti du te kha min ti lo tir thin ni chuwang chuan vo in ya hian he Bible chang hi lo nun pui ve ula lo mang tangkai ve ula mishing taka phubalak chakna in nei po in lo ti lo ve ngam ula kan rin kan pathian hian engtik ni amoni chuan kan nat na te kha min hriat sak renga kan tan that turin phuba kha min lak sak ve don ni ti min tiam hi ati thon don lo ni ti hi chiang takin ke pon ka muzela chuwang chuan in voin ni a hian he Bible chang hi lovong nung ve reng ula ti in clear tu te ka som che uni lalpan voin ni hun man nuam min nei tir se in zawa in hun man nuam vek ule